thon thong ei nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo thon thu chi sang sang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te ta phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe vela min lo share sak bok la kalom leang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chhuak thin to don ani ti kha min lo share sak don nia kalome thot thu ngei nom te ngai thleng ule kan ngai thak tur chu sapel him thele sanghaman thiama ti ani wala hen japan rama hian rorel tu pakhat hodemi anti hi a oma anni pathianu ama terasu tha kal zel ni in an rorel tu mi ko to palina ani atha tu te anga meltha ani mai ba ka achakin hoisen ema an rama chuan sapel thiam tak ani thu chu alar le mai boka sapel lama tu an amlo wangin a minga yama sachi hiko tin an ko thina chumi om ja chu tlanga sapel thiam hlim theya tina ani a umi pa neya ani ve thung chu sanghaman thiam tak ania ani anga sanghaman thiam an omlo wangin a minga uni sachi hiko anti thunga chumi om ja chu tuipuya sanghaman thiam tina ani ve thung ani likha chu sapel thiam chu auna pa sanghaman thiam hena alo kala una pa ni tin ha kwainen tuipuya ka musi acha sangha tam tak ne ni lo ho si amaya ke ro chu ka thalle thalmu keng chuwa tlang le roma sapel pa ka nom ti ka nei lova ma se hetia kan nom ti zong ve ve kan ti na hi alo reita kan du tok ve hu to viau ni chu wangin kan tun dan hi kan thla ka huni ni hre ve em nang tlang na wa sapel chuak ve thung la ke sanghaman turin tuipui lama ka kal ve thunga nga a hantia anaw thu sei chu ngol tangin lo ngai tha atopa chuan tereng mai rot na chhejok jok chu di lo chu I thalmu le I thalkha min pela sapel tur chuan tlang lama ka han kal nga lange alo tia ti chuan chu tiang chuan an una chuan an thil ti ngai lo chu ti an tum ta an malama enge thleng don ti reng an hrelo an rot na chu afin thak lo viau mai boka ano pangjok chuan sangha man dan a hrelowa a upazok thin cheset la chuan sapel dan chung chang engma hre heklo sapel thiam chuan a nga koi ro em chu kenga tuipui kam lam chu apana lungpuya a han thua anga koi mora chuan acha a han thila tuya chuan zeilo zetin azuk chia ta acha chu tuya chuan alang lo maya sanghalian takin ron eise ati hle maya anga koi tlema ache thlek to chuan man mo takin anga koi chu apot chuak vat thina ma se sangha reng apot chuak lo sangha man dan tlem tal thiam se zong sangha chu aman ve tau thei tur hi ania sapel thiam takni ba se sangha man tur chuan alak tlak lo zet ani chu tiang chuan ban dei hun nga ken lungpui a chuan a thuni le nga khwa lo thim don tamaya ma se sangha pakhat te po alaman silo atop nan tin nga koi chu han chia le tuma ma se anga koi kom chu alo om ta hop lo maya a hriat lo line alo bo dei hi alo nia a rilu boy ta hle maya a nga koi nei chun ani sia thildang zong ain a rokti a hriata wangin a thina ur ngei don ti a hria ti chuan nga koi zong chuan lung le te chu a hai le ta chu tia boy taka azon lai chuan a chu alo kala saka tur pakhat po amulova chu wangin a thina chhaviau mai le ngala chu tia sapel him theya thil zong a lo kunvel a ron hu chuan thil diklo om ti a hrengala una pa engi ti a ron tia anaw chuan jam ang tangkin una pa thil poi ka ti ni alo tia a chuan vin an ang reng takhian enge omzia eng thil ngei ti alo ti zata inga koi kom ka ti bo a han ti chuan a chuan thit ur em mai hian iti bo mo karin ang reng ani hi wang hian lom atira he tiang thil ti rot po khan ka du lo ni ma se I chak em wang chobin ka hnial lo che kha nia ka nga koi mu le ma lo chu I thal hi ka pelet big don lo che zongla min pele le fatang che atita
sapel him the chuan a thiam lo ani ti apoma chu wangin do thei takin a u hauna po chu angai tha ti chuan uluk takin nga kwai kom chu azong le ta ma se mu thei si lo atopa chuan be dongin a hota angun nam tu em chu tibungin nga kwai kom zanga asiam ta ni au thinrim em min hian la chuan avakinga ngai dam dil pa in chung anga kwai kom siam te chu ati bo aya chuan pom mai turin awangen ta ma se u chuan a thu sei chu alo ngai thadu zong no maya ti chuan sapel him the chuan nga kwai kom dang zanga asiam le ta au ne la chuan awakeng le au chuan sing tam tak po siam mala enga ma ka tilo ka kwai kom nge ilo ken le ma lo chuan ka ngai dam lovang che alo tia sangaman thiam thin urna chu thoi dam a har sa hle mai ama hi anaw ang anilova athin achia anaw hi afel em wangin a ho hle mai boka tun hi hun rem chang tak ania anaw chu tha japan rorel tu ani na tur chu chu sak atum ani anaw chuan a uthil tun chu a hre rupe khiau na in u zok thu oi lo chu adikin a hre bok si lova ti chuan lui kam lama chuan a thil ti bo chu a zong le ta a be dong hle to maya ti chuan tui pui kama chuan dinga engtia han ti le zel nge thang o tia angai to lai tak chuan putar pakhat alam pana local hi amuta nang hi ho demi achanga sapel him thea an ti thin kha ini em enge mani chawa he tailo ti in aron zota chutlang wal lungai tak chuan oni e vandoi khak takin kauna pa nga koi kom ro em mai ka ti bowa tui pui kam hi ka zong chuak fek to ma se ka mu thei si lo chu wang chu nia ka ril ru poi em ni ka mu le ma lo chu ka u hian min ngai tam don lo ani ma se tui nia ti in a zot le ta chu putar chuan kaming chu shiwazu chino okina ania helai pau ka ma hian ka khosa ithil ti bo chu ka tua pui khop mai che ma se karin da chuan ithil zon chu helaya a om karing mi alo tu fin riat monga om lo vek le sanga ko chunga a om karing chu wangin idam chung zong point zong mala I mu hau lowang alo tia tlangwal chuan lungai takin chu ti chu engting nge ka ti ta kang atia ti dan thabel chu tu fin riat dragon lelpa rinjin ne la kala I boina chu shilro inga kwai kom chu zon sak tur che in idil thelom chu chu kong thabel nin ka sia putar chuan alo tia sapel him the chuan ingai tuana chu thale mai ma se tui fi dre lel rama chuan ka kal theilovang aomna among si alo tia putar chuan chu tianga boina turom hleinem I chuan na turin thil ka siam thuai thelom alo tia sapel him the chuan kalome chu tiang te ni chuan ka chungai ngil nge na kalom leang alo tia ti chuan putar chuan na chu a tran tanga la basket asiama sapel him the chu pe ani chuan lom takin a lo poma tuya chuan anor luta achunga chuan chuang ta putar ngil nei tak ne la chuan athil zon amu vele au lau to mi lovin japan rama chuan alo kir le anga loman thatak aron pek ngei tur thu ashila putar chuan akong zo tur lam chu ako hua chu tlangwal basket ta chuang chu athlir liam ta ni sapel him the chu a thei pato pachakin a thian pa putar pek basket chuan akala along mak tak mai chuan ril ru anei ve moti mai turin tuya chuan atol pur maya arin ai takin tumram chu athleng ma a dar ka relo te nu a chuan gate tu fin riat lal in chung chu amuta alian em maya lal in chung oi tlan chiar sem lo le liang lian tak hi alo om chuk mai boka ti chuan baw ko ma chuan chukin a basket chu nu chia lal in pan chuan a kalta lal in ban te chu coral sem ronga siam ania gate te po chu lunglu chi sang a chei moi nia katsura thingkung lian tak te chuan chu gate chu an hlia khu thei hiala chu tlangwal chuan tui fin riat lalin chanchin chu alo hre ve fo to thina athil hriat chuan ataka amoi zia chu a hril fia zo lo ani sapel him the chuan lalin chu lu ngal mai adu hle na in alo in khar tlat maya
kong khar hon sak turin tu ma mu bok si lo engtia ti tu nge niang ti nang in ngei to a gate bula thingkung hnuaiah khan tui chhun chhuah a hmua chu tui choi tur chuan tuemo an local ngei a ring tlata ti chuan thingkungah chuan alona azara thut hmun arema engthil nge lo thleng zelang ti ngai chang chuan a ngak taran maya reponi ma chuan lelin gate lian deuh mai chu aron in honga nula pahnih hmel tha em mai hin lo chuaka dragon lalrama chuan dragon le thil hlom pui bak an alo ring ngai lova chutia lal fanu hmel tha em mai lo chuak ta chu mak atm maya an rama nge po hetianga nula hmel tha hi an wang ani thom dei mi lovin thingna kar atang chuan alo thlir ranga an kuta chuan rang kachak bucket an kenga muang changa an kor fual moi tak ron hnuk chuan an lon kal zela katsura thingkung hnuaiah chuan dingin tui chu an thal tanta a an mani lo thlir rang tu a omani ti reng an thelova a chan po tlangwal lo en thlarang tu chu thingkung hna chuan a hlia tha hle ni nula pahnih te chuan an ti thin danin tui thal tur chuan an han kuna chuta chia chuan tlangwal hmel tha tak mai thla chu tuia chuan an hmuta ni minung hi an la mungai reng lova hlau in an ragachak bucket chu kengin an tol hnung dor maya ma se hria chian an chak awangin an huai senna an som khoma hlau ang reng tak chung chuan thingkung lam chu an ron thlek chhota sapel tu hlim thela chuan makti takle hmunom ti takhian alo en thlave ran mai boka chutiam mai chana anin en reng taka chuan chu tlangwal chu biak mai tan tur po shelovin an hai cham zo ta ni chutia birukna an ron hmuta ka chuan tlangwal chu aron zuang thlata a an hena chuan khwaljit kania ka tui hal wangin tui in karon tuma ma se bucket ka humai silova chu wangin mi local hun nga ken thingkung a han kalo thu tarimot mai ni chuti lai tak chuan nangni nula te hi kamomo chana angmen in local ta ni hi chu wang khongein ke khwaljin tui hal hriat lo ram om hi tui in turmin pe thengem atita dula te hlauna chu a reta an rang ka chak bucket chuan tui chu an thala lunglua cheimoi no in tur chu an petani akut khing ni in no chu lo doma lomna le zana en tinan a han choi kanga ti chuan a in ta atuin a hal to boka a in zo thuaya ano chu tui chhun chhuat langa chuan ada angun nap chu point a thior zenga lunglu pakhat chu a zei thla no chunga chuan da in kun chungin a pelet le tani hi kalom zelan tirna ni hi atia nula te chuan no chunga a thil da chuan han ena a chunga chuan lunglu moi em mai alo oma minung te hen lunglu hi an tiral mai ngai lo chu wangin tui ni min han shil ram te antia sapel him the chuan te reng mai ho demi kania lal tha palina kani then kha chuan sapel him the minti a hantia ho demi ti iti tak takamo lal pathianu ametra su tu pa moi ni ke hi tu finriat lal rinjin fanu upaber kania kaping chu lal fanu te tama ani atia nulano pangjok chuan ani unaw nu hi kania ke chu lal fanu ramayari kani lo ti ve boka rinjin tu finra lal pa fanu te moi ni ka mu jo hi kalom le mai atia a chana po nga lo chu an chana po nga lo chuan mani khan ka u ngakoi ho in sanga man ka tuma a ngakoi kom ka thau ta hlau maya engtia thil thleng thenge ti po ka shelo chu thil chu ka u thil ro pek mai alo ni sia angai tamna ka mu theinan ka zon mo le ngai ni ani la chu a thin ur hle mai sia ka thei to pin chu ngakoi bo chu ka zong na sak to a chu tia ril ru shom taka kom lai chuan putar fin tak mai ka tong ta ani chuan tu fin ra dragon lalpa rinjin tran puina dil turin mintia ti chuan ka local ta ni hi tuna chuan ka local chan chu in theta rinjin he na chuan nga koi bo zon na tur mun ka zo ka tuma in pa he na chuan min throi thengem min hu duin ringem ti in azot ta lalfanu te tama chuan athu sei chungun takin alo ngai thla kapa mu chu har salovang a mu chi chuan alom zok viawang
nang ang miro pui amate rasu tupa te chu ilo kalhi vanle na anga hian ang ti pain anawlel fanu no pangjok chu avaena iring bem tamayari a hantia lel fanu tamayari chuan isoi diklu tuk alotia sapel lim thei chuan chutin hi chuan man throi te chu atia una pahni te chuan kunin chiben han pukle te te a get lama chuan an throi ta ni lel fanu no pangjok chuan au chu sapel him thelo boy pui tura kalsanin alo vakal masa lal in chu athlenga rang taka apa omna panin engkim alo shilok fik maya get a thil thlendan te baka awin august nes chu anhena aron throi mek thute ashilta chu thuaria chon dragon lelpa chon mak atihle maya achan po tuipui lelpa in chu minung ten an ron tlongai lem silova kumza tam liam ta chung khan voi khat emovel chaw mishing in an ron tloni main asia rinjin chuan kut bengin a khon bolte lal in chua chia lote le sang hroi tu te chu han ko khoma ni pathian nu tu pa lo kaldon thu te shilin ro pui ta kalom mi mok turin thu apitani rinjin be thung chuan a kor fual lava thaka ti chuan khwal chon tur chuan aron chuak ve ta re vak lova chuan lel fanu toye tamale sapel him the chuan ron thleng ta lalpa le anu pui chuan chibei bukin an lo kuna ron tlo tura alo kalawang chuan lom thu te an lo shila ti chuan mi khwal chonna pindan ro a hruain thuthleng sang beran thutira ama za taka kunchungin ke hi rinjin dragon lalpa kania hi kanupui ani a hantia sapel him the chuan rinjin ka hriat fo thin tuifin ret lalpa moi lo nia karon ti boy em che awang hian cheu hian min ngai tam ka dile ti pain akun hiama lalpa chu lom thu ashil boka lalpa chuan lom thu min thilangai hleinem i local hi kan lom jok hle ni i muang hian kan omna te chu mun tlom tak ni ma se i lo cham reng thei chuan kan lom hleang alo tia lalpa le sapel thiam te chu an hlim dun hle maya rei tak chung chu thuin an ti duna atopa chuan lalpa chuan akut han beng le a sangarwal hi an ron kala an korfol thaber per an ron ha an pa par chuan tui fin re ta ei tur tuin hai tak tak chu an ron choi lu ta lalpa le an khwal zom ma chuan ei tur chu an ron chhop ta dul maya chuta an sangha man te chu sangha po a thaber per an thlan chhuwa ania lalpa chuan a fanu te hne la chuan rimoi lo tum turin atia Japanese string trunk koto chu an ron tuma an zain an la boka an hlim em awang chuan sapel hlim the chuan a local chan po chu a theng hil hiala engemaw chen anin ti hlim hnu chuan a local chan chu a hre chuak le ta lalpa hne na chuan ifanu ten an thil to mai thei cha ka una pa nga kwai kom mani khan ka tibowa mulet le tuma local ka nia tuipui hen nga kwai kom ka ti bo chu ibi te hian an lo humia lem ti min zo sak thengem atita lalpa chuan te reng mai kan ko khom nga lange atia ti chuan lalpa thuang chuan octopus te kai kwang te le sangha tin reng te chu anon kal khom ta lalpa chuan an hera chuan kan mi khwal in ma athu hi mamtera su ni pathian nu tupa hodemi lelro lu tu palina ania an kona dangle chu tlanga sapel thiam hip theiani Japan baw kama sangha aman nalama auna pa hokoi kom hi tu emoi ne lo ruk saka chu wang chuan helai tu finrel monga hian localin chu ngakoi chu lo mu emo in fiam na lo lain omem ti a hre tu ani in omani chuan pekir wat ula alo rutu in shiani chuan tunge ania khoyange omti soinga lang chu atita sangha te chuan an thil hria chu maktin anin en wala soitur pon thelova atopa chuan lalpa chu an en ta thap maya chuta cuttlefish hi aron pen chuaka kangai dan chuan hakwai rutu chu tai sangha ani karing aron tia lalpa chuan afin fiara khonge alo tia cuttlefish chuan nimin tlai tang khan cho ei tha theilova alan dan chuan a shokana a angkhop mai hei wanghian ania ngakoi chu a shoka atang ani karin ama chu local turin lalpa thu pela a that per karing aron tia sangha te chu an lo putliar tiara tai sangha chu
i thu zoma alo kalvelo po hi mak takani ama chu zo chiangela alo ti swalem ti po kan thri chiang theyang anlo tia lalpa chuan ni alo kal lo hi amak tlatani alo thleng ma sapol ni tur zok si local nga turin shiro atia ti chuan tai sanga chun ron try ta alo melin adam lo mel he maya a mel sen tak thin po chu adang lap mai boka amit te chu ameng jim hle maya nidanga amit meng ain ate zoka lalpa chuan tai min changte engwanga ka kona zom lo nge ni ati khur khur maya tai chuan ni bin atang khan kadam lova chu wang chuan ka local lawani ti in lo changa lalpa rinjin chuan thin ur tak main engma soi to su idam lo na chu nga kwai ru ka wanga pathian te shemna ni kha atia tai chuan adikani nga kwai chu ka shoka alom renga ka tungel point ka phor thei si lo cho kai theilova thok po harsa achang phei chuan ana khop mai nga kwai kha ru ka tum reng reng lo athil cha kha ka sia anga kwai kom kha lo tlatil ta ti chuan ka shoka tang ta ni chu wangin min ngai dam sam ro atita cattle fish chu loi pa hne la chuan local hnain ka soi kha lo dik nge ni hi hei a shoka nga kwai pola tang renga lom po chua kan han tu manga kan pekir le thei mayang alo tia na ti taka aw chungin tai chuan khongein po chuak fatro nga kwai chu pekir le ka du tak zetani alo ti chul maya cattle fish chuan ole tai ti pain tai ka chu thei anga zawin han pot anga ti chuan chu nga kwai tang chu apot chuak ta asil fai nu chuan lalpa chu aron peta rinjin chuan nga kwai chu lo lain an mi khwal zom chu apelet ta au nga kwai kom a mulet le ta ka wang chuan sapel him the chu alom maya alom zia chu a mela alang choka lalpa chu a fin na lengil nei na lom thu a hrin mol maya rinjin chuan tai chu shem atum ta ma se sapel him the chuan shem lo turirang yen ta adu ber a mu to boka chu tai sanga khong thak tak chu shom na dang thlen belle adu tolo thlen belle adu tolo ni thil thleng to chu thenghir adu thu ashira ama chu a in dem jok thu te sanghaman dan athiam lo wanga chung boina chu tok ani thu te chu ashila chu vainal pa hne la chuan abi le sa tingei tai chu ngaidam turin apuita ni abi le sa nge tai chu ngaidam turin apuita ni tige chu tiang taka ngin na chu nar theyang rinjin chuan tai sangha chu angai dam ta tai chu alom maya an chuan hu chuan chu tlang vai fel zia chu a soi mol mai ni tuna chuan a zon ber a huta boka chamreng chan tura anei talo howat fata a u ne na anin kar thu siam that pat chu adu ta ma se tui pulai pa chuan alo ngai na man hle maya afapa anga omhlen turin a otu hle mai hi alo nia chuwang la ho mai lo tur chuan angen ta chiam maya adu chen chulai a chuan cheng ve turin a soma chu sapel thiama chu aril ru aboi le maya lel fandu te tamale te tamayari te chuan a omoi tak an omoi tak chuan apa ang chi chuan la cham turin an lo ngen ve poka nial arem tangang lova hunenga mati chung chu cham le tur chuan a intiam ta ani tifina lerama chuan sapel him the chu kumthum lai cham ta hun akal chakhle maya mi hi an lim chuan hun hi akal chak thei veo mai hi lo nia tifin re ta thil mak le ro pui tak tak tele lalpa ngil nei na te chu na sa hle ma se an ram lama chuan eng thil nge thleng ti te chu hrechakin alung aleng te maya atopa chuan lalpa hne ra chuan helaya kom chung hian kalahim bera imidu sakna zong wangin kalom lu tukani ma se heta hen kom kumphwa theilawang ka una pa ka koi kom den ka kira ami ngei damna ka dilangai ni kal ka sheviau na in min kaltir mai angai ni voina ka kalngal me ange engtika emo kalo tole thei ngei che ka be si atitani lalrenjin chu alunga maya athian achan mai tur chuan atilunga ya atap ta hiala ikal tur chu poi kan ti hle mai ilo om ve hi kan van ni hle ni helai ni lovin japan rama i om mangai ti po
ka hre thiam alom min theikin lo kan be sei kan omna le in omna hian in thian thana nge jok kan nei phangi ka be sei bok atia asoi zo chuan a fanu te hne la chuan tui thil ti thena lung hlu pani ron la turin atita a relo te a chuan ron let le an kuta chuan lung hlu eng tha em mai hi an ron kenga a en na chuan pin dan chung chu ati eng thei hia la nelpa chuan lo lain ami khwal hne la chuan heng thil thi min thla tu te atang kan ro chun ania in thria rengnan ka peng che nanju le kanju ani hi atia sapel hlim the chuan kun chungin kalaka I that nei lom thu ka soi seng lo heng lung hlu te hi engata nge an ni min thil thengem atia nelpa chuan nanju hi tui ti kam thei ania aking tu chuan tui fin riat athunun thei ani adu chuan tui ti phone thein tui lian po asiam thei kanju ve thung hi chu tui ti kam thei ani ve thunga tui phone po atire thei bokani atia ti chuan a man dan tur chu a han mu tira sapel hlim thei chuan chu tiang lung hlu thil ti thei tak pani lai mai anei chu alom hle maya lom laka ala chan chuang ngei a ring ani ti chuan lom thu te a han thil le hnu chuan kal tur chuan in siam ta lalpa le afanu te lal ina chia hlo te zong song chuan an thlir liama ti chuan sapel hlim the chuan tui chhun chhuat te katsura thingkung te chu akal pel ta basket mak taka anu chia kha mutolovin olelian tak mai hian alo buaka chutiang em alian chu lo mungai lo a huye tanga ami mor thlen chuan fit somli pariat don velania tifin relal pa chuan japan rama hroi turin thu a pe he lo nia ti chuan chak takin an kala japan ram chu an thleng ta ani arang thiang berin sapel him the chuan u sanghaman tiam hlela chuan dam taka aker le thu avashila ti chuan a ngakoi kom chu apeta a pek pa chuan tai sangha ka atan dan te ashila ngai dam adil boka chuti pa chuan tui fin riat lal rama thil thleng te chu ashil ngal boka chu sanghaman thiam chuan ngakoi bo chu chuan lama mangin anaw chu anhal bo kha ania anaw kumthum liam ta akal bo khan alo lom hle kha ania rang takin anaw lal thu thleng chu alo lo ta ani chuti chung chuan alo ho sain thil alo te thei man le a chutia ata ni lo hlim taka alo chen lai chuan anaw chu lo le ta si loki le to mi lo se adu tak zet kha ani sia ti chuan anaw chu ngai dam ang takin lang ta a chung rila chuan a thin ura anaw chu ama ai na hole zwala chutia ni tina a mu ta ka chuan atuar thei talova ti rum atum ta ani ni kha chu sapel hlim the chu bumhuna akal lai chuan chem te nen a u chuan a zui ruwa anaw chuan ron tha atum ti asia a thil pek don te chu man na hun tha ni a ring boka a thok tak takem ti hriana turin hun tha ni da hriani a kor ma tang chuan tui ti len the na lung hlu chu han phora a chala han choi ka nga thok le khata tui fin re ta tang chuan tui aron phona leile zol te le thlo ma te chu aron chim chho zela a u omna aron thleng ta sanghaman thiam chuan hlau le mak ti tak hian a han hoi kwala relo de chuan tu ya chuan a tal boi tan samaya anaw hne la chuan chan turin a ta chul maya sapel him the chu mingil nei takania a u hlau le thlabar tak bu chu a theilova rang takina lunglu chu ala thlain tui kam tir the na lunglu jok chu aron phor chuak le ta a chala a han choi kan ve la chuan tui chu a luang let le ta hul maya relo te a chuan tui chu a kam ral le ta veka amang mai khan le le te chu hul le ta phak mai ni sanghaman thiama chuan a thi teuzia a hria chuan a hlau hle maya anawin chan chhuana na thilti te chu a ro pui ati em mai boka anaw ama ai no pangjok ngani se ama ai chuan tui chunga thil ati theini ti a mu chuan thil swal rap thak taka ti ni ti ein chuak ta ti chuan anaw hne na chuan in phan hiamin ngai tamadil ta anaw chu japan rama ro rel tu le achunga mi ani angein choimoina ato tur thu atiama sapel hlim the chuan a u chu angai dama an pani chuan in ngi takin an nung dun ta ni sapel hlim the chu tu na chuan ro rel tu ani to a una pa chuan ani na a chu pui to lova japan rama chuan hun reng tak chung chu muan na aron om ta ni athil nei ro hlu zong zonga chuan
jewels of the floor tui ti lian thei tu le app of the tide tui ti kam thei tu te chu aro ber an lo ni ta tui fin red lel pa rin chin pe nge me kha zong kha ani e